thin. I thinurna ti boranin kan awm a, i thinrimna ti mang angin ti mang angin kan awm bawk si a. Ti leh. Thuhriltu lungkhat sang hnih atang hian thuhriltu chuan engmah lo mai mai thil zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni a ti a. Mihringin a hnathawk ni hnuaia thawhah chuan hlawkna eng nge a hmuh? Chhuan khat an liam a, chhuan dang an lo chhuak a, lei hi erawh chu a awm reng mai ti leh chang riat atang hian thil zawng zawng hi nin awm mai mai a ni. Sawina siak lo ve. Mit chu a thil hmuh ah tlai lo va, beng pawhin a thil hriat a kham hek lo. Thleng a ni se, kan thu chhia tel kan a zat a mal mi sawm sak rawh se. A tawh lampangah tawngtai na hun kan hmang dawn nia. Hei thuppai tam lo tih takah chuan eng a thupui han vuan ah tui la chiang hlei thei lo a tur hlek pawh hian hmaraw chu ka ngaihtuah. A ho mang e aw ka ti a, chuvang chuan thupuiah a ho mang e tih kan hmang dawn a ni. Hei mihring hi mihring hi chi hnihin kan inthen a, thil reng reng a eng zawnga thlir thin maw optimistic kan tih te leh a thim zawng hlir thlir thin mi kan awm a, chutiang chuan chi hniah a inthen a. Kei hi hei in vanduai ang reng ka thlir chan chu thil a eng zawnga thlir phet tum hi ho ti riau bik a nia, tuang chuanin vanduai tih na chen te pawh ka nei a. An sawi thin a, hei thil a eng zawnga thlir optimistic te hianin thawh theihna hi an siam chhuak a, a thim zawng hlir a thlir pessimistic ten thawhna atanga zuan thlak thut a tul chang pawha Zuan thlak tur parachute an siam em ti thin a, a nih hmel khawp mai a. Hringnunah pawhin a ni a ti ro. Thil hi a thim zawng a thlir a, a hahdam thlak zawng leh a hahdam a hahdam thlak zawk leh him a him zawk chang awm fo reng a ni. Enge chhan kan tih chuan hringnun hi a lo ho em a ni. Hei thalai kan nia mihring a ho kan tih rualin kan tih theih pawh a tam ve khawp mai. Hlimna te kan zawng thin a, thiamna te kan zawng thin a, izawmna te kan zawng thin a, kan nun te kan chen thin a. Hei pakhat entir nan a sawi anga Joshua Group Assistant Secretary hi an hria anga, hei hi Masters a zir zawng a hmani hmain a lawmpui awm khawp mai amah pawhin a hming bulah Master rinawm a hmain te a ropui a ni, Master degree an han zo thei a. Marawh chu chutiang chiah chuanin thuhriltu nunah pawh hianin thil chiang tak hmu tur a awmin ka hria. Thuhriltu chu thuhriltu hianin a ni pawh hianin nun awmzia maw lei hnuaiah a nih chu van hnuaiah mihring kan nih lai hianin nun hi tha thei ang ber a hman a lo tum ve a, tin chen te pawh a lo tum ve a ni. Hetah hian an chhiar kan chhiar anga thuhriltu chuan kei thuhriltu hi Jerusalem a Israel ka lal ka lo ni tawh a a ti a. Lal te pawh a lo ni tawh a ni. Chu mai a ni lo. Ka hma Jerusalem a awm zawng zawng te aiin nasa in finna ka nei alawm maw? Ka rilru pawhin finna leh hriatna in a nei nasa reng a ni, a ti hian a ni. Chutiang khawpa finna nei nasa Lal ropui chu a ni. Tin, hetah a dawt leh a, Vanhnuai mihring fate dam chhung tawi te hman ral dan tha ber a ni lo maw? Tiin finna zawngin uaiin a intihhlimna, intihlima nuam tawl ka tum ta a, ti. Ni pawh mi thenkhat te angin keini ang thenkhat te ang bawkin nuam tawl te pawh a lo tum ve tawh a ni. Tin, keini pawhin hna te kan sawk kan thawk thin a, nasa takin kan thawk thin a, hah takin thuhriltu pawh hianin hna a lo thawk nasa khawp mai. Hna nasa tak ka thawk a, in te ka insak a, grep huan te ka insiam a, huan te leh ngaw nuam te ka siam a, tah chuan theikung zawng zawng te ka phun a. Ngaw thing thang lai te chawm nan dil te ka siam a ti a over ber a extra ni a hnathawhna leh ka mihlimna insiam tumna kha tin chu mai pawh a ni lo chhiahhlawh pa te leh chhiahhlawh nu te ka lei a ka in apiang chhiahhlawh te ka nei bawk a bawng rual te leh ram rual te pawh ka nei teuh va ka hma a Jerusalem a lo awm tawh te zawng zawng aiin a sain a ti. Chu mai a la ni lo. Tangka rual leh rangkachak te leh lal te ro leh ram bial ro tha bik te ka la khawm a. Hmeichhe zai mi leh mipa zai mi te ka siam a, mipa fate lawm zawng hmei tam tak nen a ti. A chen nasa a ni. Chuti chuan ka lo ropui a, ka hma hi Jerusalem a awm te zawng zawng chu ka khum a, ka finna pawh a ngai reng a ni. Tin, ka mit it zawng piang ka hlah lo va, ka thinlung ka thinlung pawh eng lawmna ah mah ka sum lo. Ka thawhrimna zawng zawng avangin ka thinlung a lawm si a, chu chu ka thawhrimna zawng zawnga ka lawmman a ni a ti. Thuhriltu hian nasa takin a nun a lo hmang a, finna a zawng a, tin nawmsip bawl te a nun hlimna tur ang zawng zawng kha chu a nei kim a, a neina tlin bawk a maw? Chu mai ni lo. Thuhriltu hian finna a zawn piah lamah atna, atna hi enge tih hre tur khawp in maw thil a zawng chi kim a tak chi kim a ni a nunah khanin enge nun awmzia ni ang tih hre tur a zawng khanin atna, atna hi enge ni tih thlengin thuhriltu hianin a lo ah chhin ve tawh a ni. Amaherawhchu thuhriltu vek chuanin engtin nge tih? A ni tluka nun che leh hmang tha bawk si mihring ah an awm ang em tih pawh ngaihtuah phak an awm lovang tih tur khawp kha a ni. Engtinge khatianga nun hmang tha, nun che, hausa, fing maw engkim ka mit a mit hmuh zawng hlah leh lo khawsa khan a nun kha engtinge tawpa a sawi. Heta ka chhiar chuan engmah lo mai mai ti thlawt a ni, chin anga chhiar khanin Engmah lo mai mai ti thlawh reng chu hriltu ka ti bawk a, nun ropui a nei kha a ni. Keini phei chu eng eng teh eng tak hian ngawt lo an nun hi chu hriltu pawh ka ti khawp a nia. A ni chungin engmah lo mai mai a ti a, engmah lo mai mai tih hi engmah lo mai mai lo nih chian zia chu ah kan Bible leh Litharah hian Mizo tawng Bible leh Litharah hianin a va ho tehlul em tiin an ta a. Tin, Sap tawng Bible-ah chuanin Vanity of vanities tiin an ta a, chumi ina sawi tur awmzia chu hauah pawh hau ber mai lo ti hial a ni. Thuhriltu kha niin a nun kha thuhriltu meuh pawhin a ti bawk a, a hringnun ho tih chuan keini nun ve phei chu dawn thui ngam pawh a ni lo a ni tawh. Mahse heti khawp a mahse heti khawp a kan hringnun a ho si hianin Kan tan Pathianin a Fapa Mal Isua Krista a awm ve a, min chhandam turin a rawn tir a, Kraws leh a ram a rawn thi si a, a ho ta tlat lo mai ni tawh. Ani chuan eng nge he nun hi ni ta ang, eng atan nge ni ta ang? Isaia bung 43 chang sarihah, Ka hming pu apiang te leh ka ropuina tur a siam apiang te chu anmahni chu ka din a ni, ani anmahni chu ka siam a ni. Pathian ropuina tura din kan nih zia hi Zaina hian chhut nun ila. Tin, a lawm te pawh hi lawm thar leh ila a tha in ka hria. Engvangin nge ka lo pian ti ringawt loin Pathian ropuina tura kan piang ve te hi awi lawm ve ang u. A bak khawvelah in lawmna tur a lo awm lo. A ni loh chuan khawvela kan nun pawh a hoin awmzia a neih tawh loh tehlul nen chatuan hriat hmunah kan ho ral ang tih hi a hlauhawm a ni. Zainah hian in ngaihtuah chiang ang u. Thuhriltu chanchin kan sawi a, amah vek chuan ti hian a ti. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian hrih la, a thupek te fawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tir tur chu a ni mai. Tiin a lehkhabu khaikhawmna kha a sawi a, tin, khang zawng zawng engkim engmah lo mai maiin a lo ni a tih zawng zawng khaikhawmna kha a siam a ni. Pathian hrih la, a thupek te fawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Tin, thuhriltuin an tlangkawmna a siam a, chu chu keini tan pawh pawimawh hle a ni. Tin, a tawp berah chuanin a tih lama kan sawi tak ang khan mihring nun hi eng nge, eng mihring nun hi a eng zawng chu kan thlir chuan, kan thlir a nih chuanin kan beisei loh maw, kan tum ang thil te lo nih loh te, tin kan thaw rim bu ang te, kan seng loh chang te, tin eng anga thawk rim pawh ni ila, A tawp kan tawpna kan hria, an tawpna in ang vek. Mihring hi a lo ho a lo ho zia chu mi pakhat chanchin kan sawi lawk ang a, ho tih takah chuan in thil ang vek. A nun kha a nun hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, fiamthu mah ni se a tak tak lo ni ta se ka ti ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, a nun kha a ho ngai kha tiang a lo piang chhuak a, a that lai zawng zawng. Ruihtheih thil tih nan leh chhungte leh khawtlang nan hnawhsak in ruk ruk ru reng reng in nun a hmang a, chutah Pathian ni ah a inawk hlum a, khawchhe karah biakin khar in an vui lem a, thla la hrang zui a, a nun chu ho ta rawh ni phei chu a tawp ah hremhmun a tla leh nghal emaw te kha ni eng a ho ang e, tin chutiang ni lo zawng in. Hringnun hmang tha leh mi ngaihsan awm nia kan hriat te pawh mi pakhat chanchin kan sawi a, hei chu tak tak a nia keimah a tawn. Kan Mizopui Central Service Officer senior tak pension tawh a dam chhung zawnga Mizoram tan mai ni lo, India sorkar tan te, India khua leh tuite tana hun hmang thei tawp hun a lo hmang thin hming tha tak mai hi a dam lai khanin kan inkawm zeuh zeuh thin a, ani chuan eng nge thuchah te fuihna thu te min hrilh thin a. Han sawi tawp mai la, amah chu kohhran mi lutuk lo a nia ti tawp mai ang. Fin lutuk vanga kohhran mi lutuk lo a nihna lai chet te pawh a awm ang. Hei a lehkha min pek te, thuziak min pek pawh hei intang luka ziak vai la pawimawh zawk a ni tih duang chi kha a ni. Chutiang khawp chu nia dam chhung chuanin amah erawh chu zan khat chu message ka va thawn a, eng emaw zawh duh ka nei avangin chuta min lo chhanna chu hei Damlohna takin kawm mek a, ka leh in inzai ka ngai a, tunah chuan eng thu rawn mah pe thei che ka awm hrih lo ni. Mittiin min lo chhang a, a hnu lawk a kar leh lawk a, a boral ta chu chu. Chu eng eng a hringnun hmang tha leh hmang tha lo pawh thihna hian in tawpah min hrut tual tawp mai ni. Tin thuhriltu bawk hian engtia fel leh fel loh te pawhin eng vak a lo ni lo, a lo ho hringnunah hianin maw. Fin leh fin loh te pawh enge lem chuang a tih thu hriltu chuanin a tawpah an inang khat leh vek tho. Chuvang chuanin han chapo pui tur teh chiam hi kan lo nei lo mang e tih te pawh ka ngaihtuah a. Chuvang chuanin thu hriltuin a tlang tumna hman ang khan Pathian ṭih lak thupek te vawng rawh, hei hi mihring zawng zawng tih tur chuan i mai a tih ang khanin Pathianin min siam chhan a ropui zia puan chhuah a. Chu chu kan dam chhung tawi te a, Pathian ropui na puang chhuak tura kan hahpui te, heng bak hi dam chhan leh kan tana sawmsawlawtna hi khawvel ah hian a lo awm vak lo. Tin a tawh berah Jin a sawi tak ang khanin chutiang a mihring mihring nun ho a nih avang chuanin a tawp a ka inchhungkua leh vek ang a tih ang khan chutiang a nih avang chuanin a eng zawnga thil thlir hi insum hi tha ka ti thin. A ni lo chuan beiseina sang deuh kan nei a, ni lo zawngin min bin leh thawk a, maw beidawn an la duh thin a ni. Chuvang chuanin hringnunah hian a thim zawnga thil kan thlir ve chin te pawh a ngai. A thim chin hi a awm ve a ni tih te pawh hi kan hriat a ngai. Chu chuan hahdamna leh thlamuana min pe zawk fo thin a lo ni. Tin unau te u, van lawmna kim ka nei theih nan lei lawmna hi min hriat sak a, van nun duh zia ka hriat theih nan hring nun nep zia min hriat tir thin tih ka siamtuin an lo siam a. Heng leia kan harsatna te, kan beisei ang an phak lohna tih tin kan thei ang tawk kan chhuah pawha khawvela kan thi leh mai thin avang te, tin kan thih hma pawha beidawnna tam tak kan tawh te, Nun ho tak kan nei avanga nun hring nuna min uai vek te, khawvel ina min uai vek te hi vanram min ngaihtirtu ni se tiin zain thu an inchah duh a ni. Famkim lo khawvelin min uai rih chang pawh kan beisei van kan han thar thlir chunga rawng kan bawl zel theihna turin Pathianin a thu kan sawi te kan zat tan man min sawm chho rawh se. Amen.